Kum 2026 January ni 21 nilai ni zing lam chibai ule. In lo dam tlang em? Zofa Zonar thlirtu nu leh pa u leh nau ram chhung ram pawn in zafa in helai tangin chibai ule. Vawiina kan ngaihthlak tur chu Chinhill lam indona ah CNA sipai te leh CDF sipai te ram leh hnam tan nunna an hlan thu leh sipai chan te chanchin a ni anga chuanin Chinleng sorkar kal mek ah engineering training te zirna te hawn a ni a, chungte pawh chu sawizauna kan nei bawk anga. Engvangin nge Military Council sipaite Falam khawpui luh an tum a, CNA leh CDA pawl hrang hrang Chinland sorkar hianin tih tak zeta nunna thapa a do chiam a tulna chhan hi enge ni? Halkha la zo law law lo a, Thantlang la zo law law lo a, hetia thil a awm ni tih te ngaihtuahna zau takin Vawinia ngaihthlakna kan nei dawn a ni. Chinland ram Zophai, Kali, Sihin leh Uaibula khawpui atangin Military Council sipai hmun thumah nawrin Falam khawpui luh an tum mek zel a. Falam khawpui bul an thlenin Khuangning khua lamah te, Sumkhang khaw lamah te Military Council sipai ten an nawr chhunzawm mek zel a. January ni 18 ah khan Chinland Council sipai CNA leh CDF Pasal tha mi pathum ten ram leh hnam mipui zalenna atana indona ah nunna hlu tak an hlan a ni. Ram leh hnam mipui zalenna atana Chinleng Council sipai nunna hlu tak hlantu CNA pasal tha Copular Lun Min Sai a ni a, ani hi a ruang an la thei a, CNA Victoria Camp ah zawm taka vui liam a ni a, CDF Zophei pasal tha Bawi Bik Thawng pawh a ruang lak fel a nih hnuin Zawm taka vui liam a ni a, CDF Matupi, Zoram hi CDF Matupi-ah Battalion sik mawhphurhna a chelh mek a, ram leh hnam mipui zalenna atana nunna a hlan a, an pathumin CDF Matupi pasal tha Zorama nimin January ni 20 khan a awmna CDF Matupi an headquarter-ah zawm takin vui liamna an neih thu kan dawng a ni. Mipui sipai pawl hotuten thuchhuahna siamin lusun chhungte tawrhpuina an nei a, pawi an tih thu leh zahna chibai sang tak an buk thu an tarlang bawk a. Ram leh hnam zalenna awm theihna turin leh Federal Democracy awm theihna atana an hun pum leh an nun hlu tak hlantute martar-te zahna chibai an buk thu an puang. Media Council chuan kum 2026 election an zawh fel hnuah Chin Hill Airport Falam Surbun hmun an bitum a. Surbung Airport-ah indo thlawhna nghatin Chin Hill hmun tinah awlsam tea bomb darh zung zung an tum a. Ram leh hnam himna tur leh zalenna atan Media Council sipai thil tum tihchhiat dan chi hnih chiah a awm a, chu chu Airport, Surbung Airport tih chhiat emaw, Military Council sipai te rawn chho mek te zawng zawng nuai chi mih vek a ni a. Chinland Council sipai, CNA leh CDF pawl hrang hrang tangrual ten Surbung Airport tih chhiat chu an phal lo va, nuna thapin tunah hian nasa takin an nawr mek a. Ram leh hnam mipui zalenna atan leh mipui himna atan Military Council sipai chu an nawr mek zel a ni. Inkahna nasa tak a thleng mek zel a, hliam leh mipui sipai pawl hrang hrang, CNA leh CDF pawl hrang hrang nunna chan tam tak an awm tawh a, amaherawh chu vawiin ni thlengin Pathian rinchhanin an beidawng lo va, an la nawr mek zel a ni. Military Council ten Falam an lak theih chuan Falamah an awm nawn leng a, Surbung Airport atangin helicopter te indo thlawhna hrang hrang a chhuk ang a, chulai hmun atangin Election te an nei fel tawh hnu phei chuan mipui hmun hrang hranga awm te an dul danin an bawm thei dawn a, ṭiau leh rih te pawh ni se a him tawh lo, matupi min dap phei se him lo leh zual a, khang te avang khanin Chin Hill pumpui tana tun hi Falama Military Council sipai rawn lut te dang chah hi a pawimawh em em mai ni. Chungte avangin mipui sipai tein a pui a lianin a tlem a tamin donation An nghak reng a, an beisei reng a, mipuite pawhin theih ang tawk tawk tanpui theihna kan neih chuanin tawngtaina pawn ni rawh se, i hriat reng pui ang u tih kha thahnem ngai takin kan rawn zep tel duh bawk a. Nimin January ni 20 khanin Zophai Kalitorship Tahan lam khimi Kali University lam atang khianin Kumei kan tih maiah khianin. Military Council sipai 200 chuang tlangram lamah an rawn kal belh leh a ni. Military Council sipai te hi hliam an tam em em a, mi za tel chuang an hliam a. Chu an hliam a chu engtin nge kan hriat tih chuan mipui sipai ten Military Council sipai te nung chunga an man te an awm a, chungte pawhin an sawi dan chuanin hliam mi za chuang an awm thu leh Military Council sipai 300 an la awm thu Falam khawbul, Falam khawpui luh tum mek Military Council sipai lam dinhmun min hrilh a, a inpuang a. Chungte avang chuanin Military Council sipai te hliam enkawl te an buai em em a, an hliam enkawl te rawn thlak turin Tahan Kumei University khaikam lam atangin Military Council sipai te mi 200 chuang an rawn lawn chho a. Inkahna hi a la nasat hmel hle a, mipui sipaite pawhin theihtawp chhuahin beidawng lovin an nawr chhunzawm mek a. Indo thlawhna pawh vawi tam thlawkin jet fighter World pawh nasa takin an hmang a, bomb leh laipui pawh nasa takin tunah hianin an inkap dur dur mai a ni. Chungte vangin sawti lam round chhungah mipui sipai te an tang rual a, hmana inkap thin inhel thin te pawh tunah hian lawng khatah chuangin an tang rual mek a, an hruaitu te mini khua lo tena an thusawi te erawh tlang mi te tan a zahthlak thin hle a ni. Tunah Halkha ah mipui sipai ten an kap lo tih te pawh khan kan lo ngai palh ange, an kap reng a, nunna tam tak mipui sipai ten nunna 50 60 za tha lai Thantlang leh Halkha ah hian a ral a ni. Khangte avang khanin midang te pasal tha te nunna kan va pe kir leh thei ngawt te anih loh chuan ral an do tak tak lo, an kap tak tak lo tih ang te mahni thut hmun tap chhak atanga mipui sipai ral do te va dem kawi chiam kha Ram leh hnam mipui hmangaihna thinlung nei lo tawngkam mai a ni. CNA leh CDF pawl hrang hrang Chinleng Council pasal tha ten ral an do thu hi CNDF tuna ral do mek hmuna awm ten an do nasat zia leh nunna tam tak mipui ram leh hnam mipui zalenna atana nunna tam tak Military Council sipai do an hlan zia hi an fundraising ah an rawn sawi a, chuta kara Hmania kan video lo thlir te kan hria ang. CNOCNDF an adviser Pu Khuang Lian Suma leh CNOCNDF Vice President Peter Thanga te thusawi ang kha chu indona hmuna awm mek CNDF anmahni an pawl an naute chuanin An tawmpui ve lem lo niin a lang a, an naute a hmuna awm ho chuanin CNA leh CDF Chinleng Council sipai te theihtawp chhuah a Military Council sipai an do zia an rawn puang ve leh lawlh mai a ni. Pawl khat leh pawl khat ni siin ram pawna awm ho leh ram chhunga awm ho an thusawi dan a inang lo thin khawp mai. I lo ngaithla lawk ang an thusawi. Le cun an sut duhmi Chinland Council ralkap lam nih inn rak bawm i an lut an lut an suak tak fel tein nan hmu ko tinak si le cu mipi le mi kha mi kha an thei duh aw si le cu inn bawm i an minung tla an hnih thum ko an tam ko tinak kha si ko lo maw ti? Ni suana lam siseh ni tla lam na thamal ten mi maw kan un khan ko ding yang ral kan to tlang tui kan DSC a sim zo vek maw a dik mi chu le yang lo mi let kan tuah mi kha chu simok ta kha thai ti silole online a thu dar i pan noi ni nan chun tu khilam khin na saten CC khal ban bom ral thu chu za za chu kan va sim thei lo dai kan pe tle lo nan a thi khal an um mi zam tiang khala si se an tam a CC min in ta chun nunnak pek khi khilama an tam zet an tam tam khimi ka TCI lam thu re le theih lo ruangah jazin an leng zo a thi mi hi maw e mizam tiang khal kha nunnak liam ko an mai officially kan mai defense lami report pek na vekin maw nasaten khilam kha an do tlang Cule thilami CNDF an sipai hruaitute khangtiang kha an ni a, anni chuan ral an do tlang thu an sawi a. Amaherawh chu a chung lam hianin policy an neih dan tha lo tak tak an rawn sawi thin a. CNDF te hian hruaitu tha an mamawh hle niin a lang chiang hle bawk a ni. Halkha leh Thantlang anga tinge an lak fel hmasat loh tih hi. Mipuite i buai lovang u. Nunna petu an ni a, nunna hlantu an ni a. Chungte avangin ralrel chungchang pawh kan hrethiam hek lo. Civil tan chuanin ralrel thil te, sipai inkaihhruai dan te, sipai ruahman dan te, dinhmun te a nghawng tur te civil tan hriatthiam phak bak a ni a. Heng tiang ang hrethiam tur chuanin mahni sipaia lo luh ve hrep tawh emaw, sipai hruaitu lo nih ve hrep tawh emaw a nih loh pawhin mahni hruaitu lo nih tawha experience tha tak lo neih tawh a ngai a. Chungte ni lo tan chuanin tuna ralthuam hmanga Mipui zalenna sual hi mipui lam tan chuanin hrilh a hei duh thin hle a, a chang chuan hriatthiam hi har thin a, amaherawh chu a hnuah hian mipuitein kan lo hrethiam leh thin a ni. Khangte avang khanin tunah Halkha te ngati nge Thantlang te ngati nge an lak hmasat loh tihah khan mipuite'n buai lo ila an la dawn a ni. An la dawn a, an la kap dawn chauh a, an la do dawn chauh a. Maw, tunah hian inpuahchahna tha tak tak an la nei sauh sauh a, chu inpuahchahna hlawhtling turin mipuite'n i puih sauh sauh zawk ang u. Kan lo deu sawh thin ringawt kha awmzia awm lo a ni. Kristian kan nia, u leh nau hmangaihna thinlung ram leh hnam thinlung hmangaihna atang chuanin thil sawi awm loh thil tak a ni a, khangte vang khanin mipuite pawh mahnia inzir tur tam tak kan lo nei tlang hlawm ang. Khangte vang khanin ram leh hnam mipui zalenna atan sualtute hian theihtawp an chhuah a, an la lak lo pawh an la zel dawn, an la do lo pawh an do zel dawn. Khangte vang khanin mipuite khangtiang lamah buai lovin tuna an operation pawimawh lutuk chhin hil pumpui nuai ral thei, nuai bo thei mi awnghlei military council sipaiten pawisak nei miah lova thlawhna an han hmang zelna airport rawn su tlang thei lo tura tuna Falam lut miah lo hi tun hriah chuan a pawimawh ber a, hetah hianin an tang rual reng bawk a, round chhungah mipui sipai pawl hrang hrang chutah chuanin mipuite pawhin i tawngtai pui zawk ang u tih kha kan rawn sawi duh bawk a. Chinland sorkar CNU Press College Diploma hawn a nih tur thu Chinland ram Chinland sorkar venhimna hnuai hmun pakhatah Chin National University, CNU, Press College Diploma zirna hawn a nih tur thu mipui sorkar zirtirna lam chuan an rawn puang a. Chin National University chuan Diploma Course Engineering leh Electric Engineering te, Code lam te, khangtiang ang zir duh te tana hawnna a nei a. Hming theh lut sa exam dil tawh zirlai ten Township leh Regional Education Office emaw Sukul-ah emaw exam nei thei tura an tlin leh tlin loh an zawt fiah thei tawh a. Document. Evidence leh information a kawihhnawih pawimawh chi hrang hrang zirlai ten va keng tur a ni. Kum 2025 khan University Professional CDM ten thlawkhaw chhung zirtirna an pe a, zirlai mi 140 ten an zir chhuak a, September kum 2025 September ni 24 khan a vawikhatna CNU Press College Diploma graduate neiin zirlai mi 140 chuangin degree an hmu a, hun serh hmanna Chinland Council, Chinland Sorkar Chief Minister Pu Pa Thanga te, Education Minister te, Parliament Minister te, Education Minister te, Parliament Chairman leh hotu dang ten an tawiawm bawk a ni. Hei hi ram buai mek Chinland sorkar, CNA leh CDF pawl team 14 ten Education te, Medical hriselna lampang te, damdawi in te hmun hrang hrangah an hawng a, mipui tana A then mobile clinic te neiin mipui ram chhung mipui an ṭam em em a, an harsa em em a, ṭanpui an ngai ngawih ngawih a. Khangteah khanin rawngbawlna theih tawpin Chinland sorkar hian hma a la in a pen mek zel a. Hmun tinah khaw tinah. Zirtirtute, volunteer te an lut a, zirna te an hawng a, naupang te, mi zawng zawng Mizoram ah raltlan theih awm suh. Mizoram hun him mah ni se, mi zawng zawng tana a ni lova, a raltlan thei tawk an awm ruaiin raltlan thei lo tam tak te an awm a, neih vanga tlan te an awm a, neih loh vanga tlan te an awm a, hlauh vanga tlan te an awm a, hlauh loh vanga tlan te pawh an awm bawk a. Chutichuanin ram chhungah. Tlan ngai tlan thei lo te, tlan duh tlan thei lo te, tlan remchang lo te, ram leh hnam vanga tlan thei lo te, chhungkua dinhmun avanga tlan thei lo te an awm ve a. Mi zawng zawng a ral tlan theih bik lo va, khang tiang te avang khanin zirna mipuiin an mamawh a, zirna school kha Chinland sorkar khan a hawng a, chutichuanin education kha an han ran char char mai a, tunah vawikhatna Chinland sorkarin Degree la thei tur khawpa college, university an hawng thei hi a ropui khawp mai a, hmasawnna zel a ni a, a zirtirtute pawh mithiam tak tak zirtirtute an ni hlawm a, uluk taka zirtirna pek an ni a, tuna degree la ho hi Chinland sorkara tuna Development pian leh thihthawng hi kalpui mek naah te hna an dil thei a, an hreuh thei a ni. Zirtirtu hna te, engineering zirin engineering hna te an thawk thei a, electric lam pawh ni se, chuanin doctor lam te pawh ni se, doctor lam zirna pawh a kal thei a, Chinland sorkarin doctor zir duh tanah tiin an hawng reng bawk a, khang tiang khanin helai Chin Hill Chinland ah hianin Kalikapu thleng pawhin Zirna thalaite tanah zau takin ram leh hnam tanah mithiam kan neih tam theih nan tiin nasa takin hmalakna a nei mek bawk a, ral do piah lamah hianin nasa takin vantlang thilah hmalakna au chho hiah hian a nei nasa hle a ni tih kha kan rawn tarlang tel duh bawk a ni. A bik takin Myanmar mipuite, chawhnahthlak te, hnam dang chu kan sawi phal lo ang. Keimahni Kristian kan ni a, u leh nau thisen hmun khat u leh nau kan ni a. Ram buai mek leh a ram buaia a tuartute kan ni hlawm a. Chungte avangin kan awmna a him tak avang emaw, kan raltlan tak vang emaw, a nih loh pawhin ram chhunga kan awm a, revolution-a kan inhman loh vang emaw, kan u leh kan naute revolution-ah Mipui sipaia an luh vang emaw, keini in lum lama kan lo luah vang emaw, enga pawh chu ni se i induh tawk lo vang u. Mipui sipai boral an awm chuanin i tawrhpui ang u, Kristian kan ni a, i tawrhpui te chu i tawrhpui ang u, hnem ngai te, lehkha te kan lo comment a, thlamuanna kan lo dah te hian chhungte an lo chhiar ve a, an lo hmu ve a, an thla te a muang ve phah a. Lalpan awmpui cheu rawh se tih tawngkam ringawt comment kan han dah te pawh lusun chhungte tan chuan a hlu thin viau a ni tih kha i hre thar ila. Mipui sipai ram leh hnam tana nunna thapin ke an pen a, member lam zohnahthlak te kan en liam a, keini kan lo en liam reh ringawt zel a. Khang tiang te kha i ching lo ang u, kan ram a ni, keimahni tan a ni, zalenna an sual ni, tu tan mah a ni lo, chungte vangin tanpuina kan pe thei lo a nih pawhin i thlamuanpui ang u, i tawngtaipui ang u, i ti lang ang u. Thufingah engtinge an tih? Rilru a khat liam, thinlung a khat liam chu pawn lamah a lang thin kan tih kha mi leiletna keimahni a lang tak zet a nih chuan miten an hmu ngei ngei tur a ni. Social media ah pawh an hmu tur a ni, a takah pawh an hmu tur a ni. Tawngtaina ah pawh an hmu tur a ni. Khang tiang te kha nia. Mipui te tan i la thar ang u. Mipui sipai Halkha Thantlang pawh ni se, tunah Falam pawh ni se, Tidim pawh ni se, lak tir vat vat kan duh nih chuan donation te i pe teuh teuh ang u, tanpuina te i tanpui ang u. Engmah tanpui hlei lo va. A ral pawh va do chuang lo va, mahni tap chak atanga an va hneh har ve emaw, ngatinge an do loh, ngatinge an kah loh tih ang chi te i tawngkam i nei lo vang u. Tunah hianin mipui sipai pawl hrang hrang Chinland Council Chin Brotherhood te pawh ni rawh se, a pawl a tam, a pawl a tlem, a sipai tawh A sipai thawh tam an awm a, a sipai thawh tlem an awm bawk a. An vaiin tunah hianin nunna thapin round chhungah ral an do ho a, ral an kap ho mek a, u leh nau an tang rual mek a. Chumi hun chhungah pawh u leh nauah hmangaihna hi a piang thei a, a piang zel theih nan leh inhmangaih sauh sauh a awm zel theih nan te pawh tawngtaina i hlan thar ila. He Military Council Beihpui thlaka MOD operation kal mekah hianin rah tha tak te pawh chin hilah hian a rah chhuak thei a, hruaitu mi tha lo pahnih u leh naute chunga lalhrawt duh tlat thangting ang ho khanin lalna an chang hauh lovang, u leh nau inhmangaihna erawh a awm zel dawn a, a dai ngai dawn lo va, chu u leh nau hmangaihna Zonunzemawi. Tlangmite inpumkhatna kan ngaih pawimawh loa kan chhawm nung tum loh chuan generation tu leh fa thangthar rawn kal zel te hianin engtiang khawpin thawk rimin hun pe mah ila dem kan hlawh dawn a ni hruaitute kha. Chuvangin hruaitute pawh in endik nan hmangin tuna round chhunga in sipaite zawng zawng ral an do tlang ang hian dawhkan chungah thu sawi fel zel tum rawh u. Tihian kan duh tawk anga thulung chhiat thlak lam leh chanchin tha lam a ni a. U leh nau tunah hianin a hmaa in do thin te kha in do tawh lovin tun hriah round chhunga Military Council sipaite an do tlang mek a. Tihian kan duh tawk anga thlirtute inzavai chungah kan lawm a, kan channel te min lo hlutpui a, min lo thlir sak thin avangin thu awm dan ang ang a ngial anganin chanchin tha lam nen kan inhmuh theih leh beisei ila inzavaiin thlirtute ni hman nuam theuh ule.